Tung hmun nikuma ka phun ania heng ho hi saw lai mite pawh saw a ni a mahse a hnim thung a ni a hnim em em mai a hei tung kungah hian pa hnah ka zam tir dawn a tung kan lo bawk anga pa hnah kan chhawr bawk anga hetia hei en thlau la helai mite chu. A tiak tha a hei hi kata chi keima thar ve ngat chi kha a ni a ka in bula mi hei heng te pawh hi khu lampang thlang lampang te pawh a zuk kal thlang a hnim deuh a mahse pa hnah hei hi ka phun dawn a chau ro tawh khawp mai ruah a sur chuan an rawn tho leh suau turah kan ngai ka ngai deuh a umm hnim karah kan kal thla dawn chu ni mai a. Umm a hnim khawp mai chek chek mai ah hian khung heng lai mi te pawh hi sam chhuah ngei ngei ngai tawh a hnim chek chek hle mai a sakei te chu awm em lo tur a ngai la khu a hnim a ni aw aw rapthlak e aw tung pawh hnim a ni tung pawh tha hle mai. Mahse hnim a ni. Aw, pa hnah phun tur te ka la keng a nia. A bawn e. Eh, hnim tak a ni, hnim tak. Eh, eh, tawn pawh a har dawn hle mai. Aw, khu, khu, a zik sen ho khung te khu tung vek a nih khu. Tung vek. Umm, tung, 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 tung. Eh, a hnim hle mai. Hei kal ngaih nam lo ni umm intia aw an sam ang aw hei pawh hi hei pawh hi hei hei pawh hi a lang che chi ni a lang che chi tlat mai a aw a hnim tha a hnim tha e eh engmah awm lo tur a ngai la sakei te hi a lo awm daih mai ang a aw. Tung kungah saw sawng te pawh saw tung vek a nih saw tung vek tung vek eh eh tung a tam hle mai eh tung vek tung vek aw a hnim tha a hnim tha e hei helai ah hian pa hnah kan zam tir ange tung kungah hian pa hnah kan zam tir dawn a ni eh khu khu khung te khu en teh u a tha nia a tung hi a tha nia aw mahse a hnim a ni khing te khi en ula tha lutuk tha lutuk tha lutuk helai sawhthing ka tuah hei chaw ngaihnam lo hrim hrim helai sawhthing hmun hi maw chaw ngaihnam lo. Aw he chhungkaw lam harsatna te kan tawk a chuvang chuan kan enkawl hlei thei lo a maw hei tung kungah pa hnah zam tir ka tum a ka phun a ah lei a han chawh lai a han phum luh lai te kha tih lan kha chu chak awm viau mahse thei lo khi ih ka sam sam a mamawh tawh khawp mai a hei dik tak chuan hei tungkung hei hi nia khulaiah khuan pa hnah ka phun leng a a bula mi pawh tlem a lian zual ho kung bulah pa hnah ka ching dawn a ni hei a hnim tha a ni e pamal thawktu indaih lo hi chuan thil reng reng hi. Va sual tawp chi pawh a ni lo a lo hau tak khawp mai ti lai kha kan sawi ni sela tung hmun siam te ah hei a hnuaiah coco cocoa tih te pawh a chin thei a pan hnah te pawh hi a phun thei a a zam tir thei a ni chuvang chuan lo ti ve chhin teh u ti lai kha kan sawi leh hram ni sela chang e. Aw khulaiah khuan ka zuk kal thla leng e a hnim khawp mai kal thlakna tur ringawt pawh hi a hau tak a ni umm hei hnah khar loh deuh hei hi ka zuang a a hnah phunna tur umm a zuk chhuk thla ang aw lo ching ve ro pah tung hi a tha ania. Pa hnah ka phun leng a aw e lei a thawl khawp mai hei lei a thawl khawp mai a e. Mau zung lo awm leh a. Umm ti hian sat mai ang mau zung chu ti hian ti hian pa hna an zam tir ang pa hnah hralh na a tha em mai chuan hei hi ka phum dawn ta a ni hei hi ti hian. Pa hnah hi maw a kuang leng tawk vel chiah chiah hian cho ila tawk mai khur lian pui tih pawh ngai lo pa hnah chu maw ti hian ti hian ti hian tawk mai umm ti hian ti hian khur lian pui lai a ngai lo ti hian ruah a rawn sur anga an tho suau mai ang nakinah a rawn dam mai ang tihna a nih chu umm ti hian lei hian a han ti muk vel ila maw ti muk kha tha umm chuan a dawtah hetah an kal phei leh ang en teh u en teh u en teh u a hnim zia chu maw rapthlak a ni rapthlak. Khuai te chu awm lo tur a ngai phawt ila aw aw thawveng thawk mai lo awm e ching i te pawh awm tlat mai a ching i te pawh awm tlat mai ching i te pawh awm tlat mai a hawn tur nge hawn loh tur ka hrethiam ta lo ve hei nikuma mi ania zar pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih. Zar pasarih a nei a ni. Tah hian phun leh ang panhnah kha. Hei helai hi kumina ka tuh leh thar a nia a hnim khawp mai a ih khat mawi tawk chuan a tiak tha a ih feet sawmthum dan ang vel chuan a tiak tha a ni mahse a karah khan. Ka dah leh a hei helai te pawh hian hei helai khulai mi khuin hmu anga kha leh hei heta mi hi a tawk vel chiah a ni a len hunah chuan khulai pawh khan a awm bawk a kawngkhat maw a thlangah a awm leh a mahse a kar hi zau peng pung lutuk avang khan ka han tuh nawn tha leh vel a ni hei heng lai te pawh hian tuh nawn ila a pawina a awm miah lo maithei a ni heng laiah hian maw hei khi lai mi khi nia a piah saw saw a awm leh bawk a chuan a piah hian hei a awm leh a chuan hei hi a awm leh ta a. Thlangah khu khu khuti khuan a awm chhuak a feet sawmthum feet sawmpanga henglai velah hian kung khat hi hei dah ta ila a fuh mai thei a ni a then chu hei a mak khawp mai a muthum te ka tua tung hi muthum thak thak a to na hi a vang ve khawp mai a awm chu awm tho a tam lo a ni saw lai mite pawh saw muthum in ka tua a lang them aw. Kung hnih chu a rawn to a a rawn tiak a ni muthum a ka tuh chu maw saw lai sawn hei helai chho ah hmun phiah hmun chhungah hian ka ching ve a mahse a te khawp mai thin a hmun phiah a mi chu hmun phiah hian a dip ve nasa a ni ang mahse a duh hun hunah lo lian rawh se ka tia tikhan hmun phiah kan chhawr ve reng ang a. He tlem te te kan hmu ve reng a cheng singhnih khat hmun phiah manah hian chumi kan tih chhung chuan tung te pawh kha kum nga lo nghah ngai pawh ni se pawi lo a hei hmun phiah hmun hi chu kan dam chhung chuan ih kan enkawl zel turah kan ngai a chumi chhung chuan a lo puitling ve mai ang ka tia hmun phiah kar ami chu a te hlawm em em mai a ni hei heng te chu a lian a tah hian bikhat ka han ti leng e tah hian bikhat ka ti leng a chuan ka chho ang a khawi lai mai pawh hi a hnim em em mai a ni aw tung hmun hnim zet mai a nia hera leh lampang pa pawh sawn a ching ve a saw laiah sawn mahse a lang thei lo a hei kumin hian helamah hian a tuh khat phei vek dawn em chu ka hre lo a pu Samuel-a ania. Ani pawh serchhip atangin kg li luih a 2022 nge hnih khat khan kan hawn sak a ching ve a tiak tha lo a ti a a ngah vak bik lo a ni kg li tuah chuan kung 20 30 vel a nei maithei ti vel chu nia Beidawn rum rum hi a awl khawp mai a tiak tha lo hi chuan tung hi chu a mak khawp mai an tuh to tiak mai dawn maw an tia a lo tawih mai a chhungah umm hei thlam hi tlu daih mai a hetah hian chuan hei ti hian ka dah tawp mai a ruah tui engmah tui dawn pawh ka siam lo a lo awm ve pung mai hei hian. Di kan kap ange saw lai pawh sawn tung ania khi lai mite pawh kha ani helai thla ah hian a tiak tha ani aw dar thum a rit tawh dawn a umm hei helai hmawlh in phun hi in hmu thei em aw saw pawh saw tung ania a te hlawm lutuk a chhung ami chu maw hmun phiah kar ami chu awm che che ani. Kan video te a tawp thleng min lo thlir sak avangin inchungah lawmthu kan sawi lawk vel ni e hun kan la neih chuan nakinah kan rawn la ti lang zel turah a ngai ang tung hun hi a thang ve zel a a kut hnathawk tute hi intih phur tawn hi a tha maw chuvang chuan kan video upload te min lo thlir sak thin a ka lawm khawp mai a chuan min lo subscribe chhunzawm sak zel turin inkhawngaihna ka dil bawk a min lo thlir sak zel turin inkhawngaihna ka rawn dil leh bawk e Lalpan malsawm chu rawh se Amen.